Lei hringnun hi ka dawn thin a, chatuan ram mawi panna insufai te. An eng a thawl thin lei hrehawm a. Ka van in khawpui khi ka ngaizual thin, thihna fak te an chawlh hlen na eng thawlna ram tah chuan ka leng thin ka ravi thlai. Lungduh len rual then hnu te kha an zingah khian awi maw chhun ni tinin Beram lo thah hnu a eng reng e. Vawinia kan program hi kan hriat theuh angin Pu Lalfakzuala Chenkual kum 39 leh a fapa Malsawmkima kum 10 te thawh leh ni kar kal ta mai August ni hnih tlai daruk leh minute 30 vel ah khan helai piah lawka an Programme nei lo haw lampang chu helai hmun saw lai kil tawp sirah sawn an che sual ta a. Chutah chuan an thiante, an chuanpui, an unaute Mano Lalrinhlua leh Lalngaihawma Tetea te heng hi keimahni veng mi, Chaltlang Lile veng mi tho an ni a, anni erawh hi chu dam takin chhanchhuah an ni a. Damdawiin lamah te a tul anga enkawl an ni a, Pu Lalfakzuala Chenkual te pafa hi theihtawk chhuahin Branch yma kaltlang te, Aizawl khawpui chhung Branch hrang hrang te, helaia thut hmun Sihhmui Branch te, a veng neitu Chaltlang Lile Veng Branch te, Central yma kan hruaitu te chung zawng zawng Khaikhawm chuan helai hmunah hian a zawn hna theih tawk chhuah a ni a, maherawh chu beisei a bo ta deuh niin a lang a, vawiin thleng a ni sarihna thleng hian an taksa erawh chu kan hmu ta lo va, nizan hmasa lawk khan a motor an chetsualna pawh helai hmunah hian zan dar 11 velah mi tlawmngai ten an han hnuk chhuak a ni a. Motor ah te hian an lo la tang dah lo maw tiin motor te pawh chu han thlek a ni a, amaherawh chu hmuh an ni remchang ta lo va. Vawinia hian kan sawi lan duh chu an ruang dai emaw an taksa an lei taksa emaw han hmuh vawinia hian la ni lo mahsela rem a tia tul a tih chuan Pathian hian engtik hunah pawh An taksa hi a nawlpui kan zawn piah lampang khar hnuah pawh hian a la hmuh tir thei a ni. Beiseina bo thak a la ni lo ve tih laiah kha chhung leh khat te hi kan inhriat tir ni ta sela. Vawinia hian kan programme ah hian a hranpain kan GS ka sawm lo mai anga hruaitu hi kei Lalhmachhuana Central yma Vice President ka ni a, hunserh hi Major J Liankhama, Commanding Officer Chaltlang a ni a. Report leh helai bo kan zawn dan te leh a tul ang te rawn sawi turin Professor Lalnuntluanga Central yma General Secretary a ni leh ang a. Thusawi hi chhungkaw aiawh Pu Chawn Lallianzuala Rebek Lalfak Zuali, Lallawm Zuali, Rebek Lallawm Zuali Mafak te nupui chumi unaupa an upa ber chu chuan a sawi ang a. Tin, Sihmui Branch yma aiawhin hruaitute an rawn ding ang a. Chaltlang Liliveng Branch yma aiawhin hruaitute remchang an rawn ding ang a. Khaikhawm turin Central yma kan President Pu Arlalngheta a rawn ding leh ang a. Chaltlang Liliveng leh Chaltlang Corps inpawlh band party ten helaiah hun an rawn hmang leh ang a, chumi zawhah chuan banna kan nei ang a, kha kha hruaitu kutah a awm dawn a ni. Hun serh te kan hman hmain hei kan la kal zel bawk nen Mafaktea chhungte inhmelhriatna ih kan ti tlang law law mai ang a, Mafaktea nu a lo kal remchan ka ring chiah lo va, a nupui hi lo kal remchang turah ngai ila aw. Sir lawkah thu a, a fate nen Mafaktea nupui leh a fate han ding sela ih helai hian ih kan hmuh theih turin han ding kang sela, a fanu pawh hi a hmaah hian han ding kang lawk sela tha nge. Umm a sangah hian le an ding kang teh le. Aw an nufa helai hian kan han in hmelhriat tir a ni a lawm awm e a tawk e. An din mek lai khan Pi Rebecca i te Lalawmzuali unau te emaw a chhung te Mafak te a nupui a chhung te zawk hi han din han ding tlang leh lo lo sela tha nge. He lamah chhung lamah hian an lang thei em aw ih a lawm awm e tikhan han thu leh ta ula Mafaktea pianpui unau te e awm ang ang kha han ding leh ila a tha nge Pu Mapuia te Papui te aw he lai hian a chhung lamah hian an awm a an din mek lai khan Mafaktea chhung leh khat te An chenpui ni chiah lo te pawh vawinia helai lo kal te ih kan awm hun atang khan han ding leh lo lawi la tha nge aw lawm awm e thuang le tin Chaltlang Liliveng Branch yma hruaitu te leh khawtlang hruaitu te i ti mai ang tiang chuan Khawngaihin han ding leh lawk teh ang. Kan awm hmun theuh ah khan i ding mai ang. Kan awmna a in hlat kar tik mai thei awl e, lawm awm e. Sihhmui Branch yma hruaitute leh khawtlang hruaitute a then chu kan awm darh deuh mai thei a, a ding leh lawk ang aw khawngaihin le. Aw, a lawm awm e. Central yma a kan hruaitute Kan ti leh lo lo ang e. Kan CEC te pawh an liang a, CEC chin leh office bearer te pawh kan awm hmun atangin in ding leh lawk teh ang. Ban i phar lo lo ila han ding lo lo ang aw, Pu Mabiaka te pawh kha ding lo lo ila in thutna ngai a thut leh thei ang. Aw. Awle, a lawmawm e. Tin, vawinia hian hei kan ram hruaitute leh mi pawimawh tak tak te pawh eng emaw zat ih an lo tel a, a hran pahin kan inhmelhriat tir tawh lo mai ang a, kan hun ih kan la hek lutuk ang e. Khang kha tun huna inhmelhriatna kan han neih theih chin ang ni ta mai sela, tunah chuan hun serh ih hmang turin Major J Liankhama, Commanding Officer Chaltlang Corps a mi kan sawm anga Chaltlang min bialtu a ni a. Lai hianin lo ding chhuak mai sela a ni hun a hman zawh hian Central yma lamin report kan pe zui dawn nia. Ti hian ka ngaihtuah a, mihring te hi Pathian ina kan chunga ro a rel dan te hi kan duh dan te leh keimahni ngaihtuah dan ang ni lovin Pathian in a duh dan leh ama tha tih dan zawkin kan chunga ro a rel thin a. Chuvah chuan tun hunah pawh hian Puma Fakate pa fa zawnna hun a kharna helai kan han hmang tur te hi Pathian a in kan tana that tura rem min ruat sak a ni tih te ka ngaihtuah a. Tichuan hei vawiinah a lawmthu han sawi kan duh a, a lawina kohhran aiawhin hei Central yma leh a hnuaia group te, branch leh NGO dang dang te, Puma fakate pafa zawnga aa theih tawp chhuahtute zawng zawng chunga a lawina kohhran aiawhin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a ni. Tui tak ka sawi lo maw eng Pathian thu thiang lo ngaithla ang. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kohte tan chuan. An thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. Lalpan a thu kan chhiar kan zatan mal min sawmsak rawh se. Vawiinah hian hei Puma faka ah te hi mihring lam ngaih dan leh mihring ngaihtuahna atang chuan an hun tung te hi rapthlakin hrehawm em em angin lang mah se Pathianin a chawimawi duh a ni tih hi Keima rilruah hian a lang a, khawvel pumpui leh Mizo awmna zawng zawnga hriat khawp leh Mizo zawng zawng tena a sun khawp a tia an awm te hi Pathian hnathawh niin ka hria a. Chuvang chuan heng keinina vanduaina kan ruat te pawh hi a hmangaihna lantirtu Pathian thatzia leh Pathian hmangaihna tarlanna hmanrua a lo ni a. Chuvang chuan Vawinia hian a nupui fanau te leh Vawinia helai amah hmangaih a lo kal khawm zawng zawng te pawh hian he Pathian hnathawh hi kan hriat thiam a, Pathian rorelna ah hian kan Amen hi Vawinia hian a pawimawh em em a ni tih kha a tawi tein kan sawi duh a. A keinin vanduaina kan ruat hi Pathian in a hmangaihna leh a thatna kan chunga a lantirna tarlanna tur tan a hmanrua a hmang duh a ni tih hi Vawinia hian kan hriat reng a pawimawh a ni tih kha tawi tein kan sawi duh a ni. Tawngtaina kan hmang ange, lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian lei leh van siamtu, i khawngaihna leh i thatna te, i ngilneihna te Lalpa ai mihring siam te chunga i lantir a, mihring tena Lalpa kan duh loh ber Lalpa mihring te ngaih a, a hun rapthlak ber thihna te pawh hi kan tan i lo buatsaih a. Vawinia pawh hian Pu Mafaka te pa fa chu he khawvel ngaih a rapthlak ber an ruang pawh hmuh loh khawpin awm mah sela Lalpa nangmah he thil kal tlang hian i ropuina i la puang chhuak zel dawn a ni tih kan hriat avang lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian Lalpa nupui fanau te leh chhungkua te nangin thlamuanin awmpui la. Tichuan Lalpa vawinia hian he Puma faka te avanga Tha leh zungsengtu zawng zawng te nangman i van malsawmna in vur let ang che. Vawinia amah thlah tur lo kal zawng zawng te pawh i thlarau thianghlim thil tih theihna in min uap tlat la. Puma faka te pa fa pawh Lalpa mihring lam duh dan chuan an ruang te hmuh a Lalpa lungmuang taka thlah te kan beisei a ni. Nimahsela Lalpa a kan tana tha tura ro min relsak zel dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Engkim kan chuan lo thleng apiang ah hian Lalpa lawm thiam zel thei tura i Thlarau Thianghlim a min kaihruai min awmpui zel turin leh helai kan hun hman te hi Lalpa nangman i Thlarau Thianghlim a min awmpui tlat turin kan Lalpa Isua Krista hming hnenah ka rawn dil e. Amen. Thlamuan thlak e, Major J Liankhama chungah kan lawm e. Vawinia kan hun hman hi vuina programme a ni lova, kan hriat atana pawimawh chu a nawlpui a, hetia kan zawnna hun kharna a ni mai a, mi tlawmngai te leh chhung leh khat te leh amah anmahni hmangaihtu ten a remchan dan angin an mit mai an la len reng dawn a ni tih laia kha chhungte pawhin kan hriat atan kan han sawi duh a ni. Tunah chuan report kan ngaithlang a, Central yma General Secretary Professor Lanun Tluanga kan han sawm e. Pu Chairman, ka lawm e. Vawiina hetiang hun hman a lo tul ta mai hi Central yma chuan pawi a ti hle a. Tuna kan hun hman anga Hun lo hmanna hmun hrang hrangah tunah hian kan nei mek a, Sairang balu lakna kaiah te, Buichali leiah te, tin Mualkhang hmunah te, Hortoki hmunah te leh Bairabi hmunah te, Khamrang hmunah te hetianga ruangtla Mizo dana kan zawna ni sarih chhung kan zawna kan inhmuh loa kan tawpsan hun ang hi hman a ni a, helaia hun hmangtute leh kan han sawi tak hmun hrang hranga Mizo tlawmngaihna, Mizo nun zemawi lantirtu kan thalaite chungah Central yma hmingin lawmthu kan sawi a, Zo nun zemawi inhmalakna avangin a par vul zel kan beisei a ni. Vawiinah hian report pek tur kan ziak a, amaherawhchu a tawi zawk a sawi te pawh han tum ila a tha awm e. Kan hriat angin August ni hnih 2022 tlai dar ruk leh chanve ah mi pali chuanna venue car Sihhmui lei Lengpui kai lampangah a accident tih hriat a ni a. Accident thawm kan hriat ve leh chu accident a chuang mi pahnihte dama chhanchhuah an nih thu leh mi pahnih hmuh loh an nih tak thu a te kan han hria a. Chutiang a nih avang chuan Central yma lampang pawh kan han inrawn tlang a, hmalak dan tura remchan dan te kan han en ho bawk a. Tin, chutih mek laiin helai Sairang thuthmun branch pathum te, Sairang, Sairang Dinthar leh Sairang Sihhmui branch te, tin, Awithangpa group-a kan branch te leh Lengpui branch lampang te bengvar takin he chhiat tawhna hmun pankhawm hian an lo tlan nghal bawk a. Tichuan Central yma in chhiat tawhna kan han hriatin Chaltlang Liliveng branch a awm a ni tih kan hriat hnuah Chaltlang Liliveng branch te pawh chu lamah chuan an kal thla tih thawm kan lo hria a. Central yma hnuaia kan Disaster Sub Committee hnuaia Central Disaster Response Team member te he chhiat tawhna hmun pan nghal turin a remchan dan angin ruahmanna siam zui a ni nghal ta a. Tichuan he. Chhiat tawhna hriat a nih ve leh a rang taka lo che hmasa. Helai hnaia branch yma te chungah Central yma hmingin lawmthu kan han sawi a. Tin, August ni thum 2022 nilai nia tuitla te zawn hna thawh chhunzawm a lo ni ta a. Sairang leh chhehvela khaw hrang hrang branch yma te he hunah hian chet chhuah a ni a. Tin, chu bakah chuan National Disaster Response Force team te, Central yma hnuaia Central Disaster Response Team te leh Chaltlang Liliveng Branch yma te leh mi thahnem ngai te tuitla zawngin helai hmun hi pankhawm a lo ni a. Tichuan, August nili 2022 ah Aizawl khawpui chhunga branch hrang hrang te vaia thawhchhuah chu kan tui dinhmun leh kan tui khauh dan te kan enin intihpalh te hlawm a hriatna a awm avangin branch thlanchhuah bik atangin aiawh Mi sawm aia tam lo thawk chhuak turin kan han inngen a, tichuan helai an accident na bul Sihhmui kaiah branch eng emaw zat an han awm khawm a, tin Sairang balu lakna kaiah chutiang bawkin branch eng emaw zat an han awm khawm bawk a, tin Sihhmui leiah chutiang bawkin duty an han awm zui bawk a, tin hu ti lampangah Mualkhang leh Khamrang Branch yma ten duty an lo huaihawt ve bawk a. Sub Headquarters yma Kolasib hnuaia Group pahnih te, Awithangpa Group leh Zampuimanga Group te hnenah hriattirna thawn an ni ta bawk a. Tichuan Awithangpa Group huam chhungah tlawng luina luan tlang Hortoki Joint yma ten tuitla zawn hna an lo thawk ve bawk a. Chutiang bawkin Bairabi Joint yma ten Bairabi hmunah chutiang chuan Ni thum atangin tuitla zawn hna hi tan a ni a, tichuan ni thum atang hi chuan chhun zan zawmin tuitla ngai changin branch eng emaw zat chuan hmalakna kalpui a lo ni ta a ni. Tichuan August ninga 2022 zirtawpni atangin helai kan hruaitu kan group hrang hrang hruaitute leh sub headquarters hruaitute branch yma hruaitute nen inbetlangin ngawrh zawk a zawn dan tura ruahmanna siam chhoh a lo ni ta a. August ni ruk 2022 zan atang chuan helai Sairang luina pawhthlak hmun thum Khamrang leh Phutilai Mualkhang telin hmun liah chhun zan zawmin tuitla te zawn hna hi thawh zui a ni a. Zan duty tur hian Aizawl khawpui chhunga branch hrang hrang hruaitute hnenah ngenna kan han theh chhuak a. Chutah chuan hnatlanga thawk chhuak turah hian member panga aia tam lo thawk chhuak se tiin ngenna kan han siam a. Amaherawh chu kan Zonun Zemawi tlawmngaihna ropui tak a lo lang chhuak a. Mi panga kan inbeiseiah khan branch pakhat atangin 30 te 20 te chutiang chuan he tuitla ruang kan zawna hi hmuh loh Tum lovin theipa tawp a ṭan laiin tui tla te hmuh ngei tumin branch yma hrang hrang te leh mi ṭhahnem ngai ten chutiang chuan hma an la a ni. He tui tla kan inzawn kan inbuaipui chhung hian Sairang, Sairang Dinthar leh Sairang Sihhmui khawtlang leh branch yma hruaitute inpekna a ropui hle a. Tin, a chhehvela branch Tilai Airport Group yma hnuaia kan branch hrang hrang te leh Mahni lawka branch, City Branch a kan lawm luh Lengpui Branch pahnih te helaiah thahnem ngai takin neitu chan changin kan mamawh piang te min buaipuiin hrehawm pawh sawi lovin Heti laia hnatlang te mamawh leh tul ang te min lo buaipuina avangin an chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, he motor chesuala hi August ni sarih Pathianni zan dar 11 leh chanve pelh hret khan lak chhuah a ni a. He lirthei lak chhuahna turah hian Power and Electricity Department ina an lirthei te leh an hruizen te hman sak a ni a. Kan bungraw neih ang te kan han ti a, lirthei tui a tla pawt chhuak turin kan hmanraw neiin a daih lo va, min tlin lo bawk a. Tichuan. Nia, heng hun te kan han thleng thei ta a, Central yma hruaitute chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, tin City Branch yma zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi bawk a, nichina GS in a sawi tak ang khan Sairang te, Sairang Sihmui, Sairang Dinthar te, tin Khamrang ah heng lai thla a a tir atang phata lo che tu te tun thlenga buai taka min Puitute in zavai chungah lawmthu kan sawi a, tin, Chaltlang Lili Veng Branch leh Tamhril Branch te pawh a neitu chanchangin thahnem ngai takin a tawp thlengin tha thlah lovin min hmangaihzia in lantir a, kan lawm em em a ni. Tin, Hortoki VC leh Joint yma te, Bairabi khawtlang chungah te, tin NDRF te tut leh nghal chawm. Tin hei vawiin thlengin Sairang Police te kan ti buai hle mai a, heng zawng zawngah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Tin, motor lak chhuah a nih theih nana mahni nunna pawh thap khawp a min buaipuitute chungah khan lawmthu kan sawi a, hei department hrang hrang te, Tin CK Hyundai tih te Ofel te in zavai chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei kan tupa Sawmsawma hi school a lut ve a, Novas Foundation School ah kal a, an principal leh staff ten in lamah an tuam hlawm reng a, in leng te ei tur te engkim mai an ngaihtuah a, chhungkua min ngaihtuah em em a. An chungah Sawmsawma school luhna Novas Foundation School chungah khan kan lawm em em a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tin, mimal tin leh kohhran hrang hrang te a hmun a kal thei lo te pawhin min tawrhpui zia in lantir a. Aaa message kan dawng a, phone call tam tak kan dawng a. Tin, a hmun a kal thei lo te pawhin kohhran ho ten tawngtaina ah te, tin chhungkua leh mimalin tawngtaina ah te min lo hria min lo tawngtai pui thin. Khang zawng zawngah khan Pathian hmingin lawmthu kan sawi a ni. Tin hei duty post hrang hrang a awm a, aa Duidung a sei a, chutah chuan duty post hrang hrangah mi tlawmngai tam takin ei leh in tur te, duty te mamawh tur te, mahni mimal sum seng te leh pawl ten min lo pe a, engkim mai min ngaihtuah a, chhungkua kan lawm tak meuh meuh a, keimahni mimal inti dawn ila eng tikah mah kan tlin zawh loh tur kha tiang hian min tuam mawi a, rilṭam hreawm lovin min siam niin kan hria a, thil pek petute, min hmangaihtu leh min duhsaktute chungah khan thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei ruang kan zawn chhungin sorkar department hrang hrang te kan ti buai hle a, ah mla ten min rawn tlawl lo va, tin helai bialtu bik takin hei Pu Valtea mla tir atangin min thut chilh ngar ngar a, hun nei apiangin rawn tlan thla bawk a, heng zawng zawng te Pathian hnathawh a ni tih kan hria, in zavai chungah. A kan ram kan sorkar hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Ima faka leh sawmsawma te pa faruang hi mu lo mah ila inremchan ang a, min lo thli thlaipui zui zel turin helai tlawng luina a tlawh pawh khua te inkhawngaihna kan rawn dil tak meuh meuh a, in mit min lo len zui turin tin chhungkua pawhin a thei ang angin E kan in dap zui turah kan ngai a, chungah te chuan Mizo tlawmngaihna, inkhawngaihna leh leinatna kha kan tan lo min lo chhuahsak zel ula tiin vawiinah hian inkhawngaihna kan rawn dil tak meuh meuh bawk a ni. He leiah hian an taksa hmu tawh lo mai ila. Nikin nia. Van taksa puiin kan inhmu leh ang tih hi kan ring a ni. Chumi tur chuan vawiin a rawn kal khawm te, Min hmangaihtu leh min khawngaihtu, min leinattu te min tawngtaipui turin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni. A tawp berah chuan kan tana inpekna insenso-na zawng zawng hi Lalpana let tam takin rul cheu sela, Zoram chhung leh pawn lama min hmangaihtu, min leinattu zawng zawng te chungah Pathian hmingin thinlung takin lawmthu kan sawi a ni e, lawm e. Leh chhungkaw aiawh thusawi kan ngaithla zova, helai kan RV hmun thutchilhtu te zinga pakhat Sihhmui Branch yma aiawh atangin thusawi lo ngaithla leh ang kan sawm zui nghal e. Hei vawinia Puma Fakate pa fa ruang kan zawn Mizo dana a ni sarih ni a lo pin ta a, a khar hun kan hmang ta mai hi a hrilhhai thlak kan ti a, lehlam tak pawn zah thlak kan ti a, beiseina sang tak nen helai ruama tlawng hne phak a bik takin khaw pathum sai rang din thar si hmui te. A zahthlak pawh kan ti a, chulai chu rilru a hneh a kan sawi hmasa a, hne helaia chhiat tawh thila kan ruahman kan inbuatsaih dan ruang kan zawn dan hetah kan hruaituten report fel tak an siam tawh chungin ih kan belh chhah ve duh lai te an awm a, chung chu kan sawi hmasa duh a. Hne ruang helai accident a awm tih kan hriat ve leh khan ih a hnek hnai ber khua kan nih angin a hria hria kan tlan phei a, tichuan heng lai chhe vel Sairang ruam chawnghne phak chin tin Lengpui lam te leh Lengte nghalchawm thlengin Aizawl tlang atangin kan hruai Central lama kan hruaitu te branch hrang hranga yma hruaitu lo tlan khawm a, tiang chuan theih tawp chhuahin hma kan la a, kan hriat angin accident tawh zan khan ruahpui a sur a, duangin hma a lak theih lo va, tui a lo lian a, khua kan var a, a tukah helai tlawng huama tlawng hne phak khua Sairang te, Dinthar te, Serzawl, Mualkhang, Khanrang, tin khulamah Hortoki Bairabi thlengin Information te pein tiang chuan kan thei ang angin mahni kaizawn remchang theuhah buk kan khuar a, zan tlaivarin chhun leh zan tlaivarin tiang chuan hun kan hmang a ni. Kha kha chhun leh zana kan duty dan tlangpui a ni a, chumi piah lamah chuan Me kan hriat angin tui lian a duangin a chet theih lo va, tihian kan tlangval tlawmngai tui thiam te pawh chet ngaihna a awm lo va, in hmu vek a, lui tui lian a ni a, tiang hian kan hmanraw neih rubber tube hmang te, lawng hmang ten tiang hian kan kai remchang ang zawng zawng hi kan hrut reng a chhun zan zawmin chutiang chuan duty post tina Branch yma duty te pawhin ih kan kai zawn theuh ah tiang chuan theih tawp chhuat Mafaka te pafa ruang hi hmu ngei tumin vawi thlengin kan bei a ni. Tin zan lamah pawh a remchang ang angin electric te pawt thlaiin tiang chuan kan bei a. Chulai ka rilru han sawi lan kan duh pakhat chu Khamrang te, Serzawl kaiah te, Eng an neih theih loh vangin engemaw chen kha chu eng an neih hma chuan chhun zan lamah hun an hmang thei lo lai erawh kha chu a pawi ka ti khawp mai a, chu lai chu kan zep hram a, tiang chuan theih tawpin hma kan la a, kan theih a tlem a, tiangin kan lo thleng ta, vawiin kan lo thleng ta a ni a, chu lai kan sawi tel duh chu hei kan ram hruaitute min thutchilh reng a, vawiin thlengin min thutchilh a. Hetiang thil hi khawvel a kal zel a nih chuan kan tawk lovang tih hi a sawi thei lo, kan la tawk zel te pawn a rinawm. Chung hunah chuan hei kan hmanraw neih loh zia te ka sawi ang khan thenkhat chu electric pawh lut thei lo a nia, zana ruang han chan emaw pawh tih thei loh te a ni. Tin, helai hmunah te pawh hian duty post tinah hian duh angin eng kan nei lova, tin a veivahna turin hmanrua pawh kan nei lova, Chulai chu khawngaih takin kan ram hruaitu te pawn min lo hriat sak ula. Sawi ang khan khawvel a kal zel a nih chuan heng hun hi a la thleng zel dawn a ni tih lai kha kan sawi tel duh a. Tin, kan sawi leh duh chu nia hei tia chhiat tawh a lo nih takah hian hei kan hruaitute inchhungte lam atangin an sawi pawh an sawi tawh a. Mi hian lo tha a, kan ram roreltute, sorkar lama kan hruaitute tin tlawmngai pawl hrang hrang Kohhran thlengin tin mimal remchan ang angin helaiah kan tih ve thei tawk tiin sum leh pai an rawn vur ruih ruih a. Vawiinah hian tianga thil pek petu zawng zawng te chungah pawh Sihmui Branch hming lawmthu kan sawi ni se la. Chuan thil pek kan dawn heti hianin a lo lut khawm ruih ruih a, Lili Branch yma hruaitute leh kan hruai helai Sihhmui Branch hruaituten an lo chhinchhiah zel a, a te ber kan tih thleng khan an chhinchhiah a, chung tling khawm atang chuan hemi duty zung kan zawn chhunga kan nei leh in kha Bathlaiin kan han la mawp mawp a. Tihian a hun a lo zawh hnuah hian kan hruaituten, Lili Veng Branch yma hruaitute leh Sihhmui Branch yma hruaituten kan ba te han rul khawm anga kan tlin ngei turah pawh kan ngai a, mimal pawl leh tlawmngai pawl kan ram hruaitu, kan sorkar hruaitute thil pek atang hian tin heng atang hian ih camp dang helai kan han tlawh pah khan rang lam thleng te ih an mamawh ang ei leh in tur te tin. Silpawlin a ni emaw sum leh pai ni emaw khang chi kha i kan theh chhuak ve reng a, i an ni hnenah pawh sai rang lam camp hrang lam zawng zawngah pawh khuan i a tul ang angin lo la tawp tawp ula, i kan boruak a dai anga chung lamah chuan a tul angin kan intih peizawn tlang dawn hle tiin kan inchah nghe nghe a, chulai chu thil pek luhkhawm dan chungchangah hian kan sawi tel duh a ni. A tawp ber kan sawi duh chu nia hei theih tawp kan chhuah a, ih ka sawi ang khan tui a lian a, kan tlangval tlawm ngai tui thiam te pawh an lut thei lo a ni. Lu ngaihna a awm lo va, eng emaw chan chu han ti thin a, amaherawh chu eng emaw ih chetsual palh thil dang a thleng thei avangin kan inkhap hram hram a, hei vawiin lamah te pawh hnalchawm atang te dap chhuah thleng ten an lo chho va. Theih tawp chuan duh te pawh han tum thin a, tui dinhmun kan hre vek a tiang hi a ni ta a, vawinia hian ka beidawngin hun tawp kan hmang ta a ni. Chulaiah chuan Puma faka chhungte lam pawn eng nge ni in rilruah helaiah hian in rilru hi awm reng tawh dawn tih kan hria a, chung hunah pawh chuan eng nge thian rual chhungkhat laina sawm a in lo kal duh a nih pawhin, Helaiah hruaitute nen kan inbe pawp reng thei a, ih hei kan lo leng thla dawn e in tih nih pawhin englai pawhin helai tlawng ruama a hnek khua pathum han ti bik ila Sairang te Dinthar te Sihpui te hi kan inhuam reng a, kan inkau reng a ni tih lai kha min lo hriat sak sela tih lai kha kan sawi tel duh a. Tin chu bakah tlawngkam ruam hi Sairang ruam hian kan eizawnna a ni a, tlawngkamah hian tuk tin hnathawk Tawngkam nun siam te, balu zawng la ten tluk tin ti hian kan awm reng a, chu chu duty te pawh tha tak kan nei te hian ti thin a, chutiang chuanin vawiin a nawlpui thin mai la, kan lo mit thla reng dawn, kan lo mit meh reng dawn a ni tih lai kha min hriat sak chen a tih kha kan sawi tel duh a ni. Tichuanin vawiin hian a ruang hmu lo mai la, Pathian remruat veka kan ngaih a tulin kan hria. Puma fakate chhungkua nupui fanaute chhungkhat laina zawng zawng te Pathian Thlarau Thianghlim in awmpui se, thlamuan se tih hi kan duh a ni e. Ka pu thlenga Sihmui Branch yma hruaitu in hun a rawn hmang a, ngaihpawimawh zawng te a rawn ti ri leh a, kan beng ah engemaw chen chu Ih kan hriat belh zelin ka ring a, hei program ih a sei tawh lova, kan dinna hmun te rem hlawm lova khua lum dawk nen lo dawh hram hram ila khawngaihin tiin kan in ngen ni ta sela. Tunah chuan Chaltlang Liliveng Branch yma aiawhin ih eng emaw kan sawi tur kan insawm leh e, helai hma hian lo ding mai sela. Nia, ka ngaihthlak tak ang khan Chaltlang Liliveng Branch yma President Vanlalthanga ka ni a, tunah hian Pu Mafakte te pa fa zawng Mizo dana ni sarihna a zawm a nawlpuia kan zawn tawmna ni a. Hun lo hmangtu Mizoram Aizawl khawpui leh hmun hrang hrang atanga Mizo mipui lo kalkhawm zawng zawng te Chaltlang Liliveng khawtlang hmingin chibai kan buk chauh a ni. Lawmtu sawi tur tam tak kan nei a, chhum dum chhah tak lungngaihna hreawmna Nguina ina min bawh mek lai hian lehlamah chuan mi eng mawi tak chhuak hmuh tur a lo awm reng mai tih hi keini veng chuan kan hmu chhuak chiang khawp mai. Vawinia hian lawmthu lo chu sawi tur kan nei lo a. A bik takin an veng hming kan lam loh theih loh hi han lam hmasa phawt mai la. Kan ngaihthlak leh General Secretary hmel atanga kan hriat tak ang khan helai tlawng ina a thenawm ram hmun hrang hrang ami tlawng dung kam vel ami Chihmui, Sairang, Sairang Dinthar, Nghalchawm, Lengte, Lengpui, Lengpui Model, Model Veng, Mualkhang, Khamrang, Serzawl, Hawtawki, Bairabi heng te hi kan chhiat tawhna ah kan chunga that zia leh Mizo nih ropui zia tilangtu an ni a, kan phut leh kan beisei ni hauh lovin anmahniin ruahmanna fel tak siamin hmun hrang hrangah a rang thei ang berin chan chan khan te siamin program an lo siam zung zung a. Chutiang chuan Sihmui a bik takin Sihmui khawtlang uaime kan thalai puite helaiah neitu chan changin engkim mai hma an la a, hma an hruai a. Chutiang chuan a khaw helai behbawm ten engtik lai pawhin chhun leh zanah helai hian min rawn uap reng a, ruahmanna leh tul tul leh duty leh tih tur tinreng te Tiin hun an han hmang nghal char char bawk a, mak kan ti a, ropui kan ti a, kan hnuk te hi a ulh reng mai a ni. Chutiang chuan Hortoki ah te kan zu kal a, helai kuam velah te kan han fang kual a, Hortoki ah te pawh kan zu thleng thla a, kan hruaitu te ruahmanna leh tih dan te kha ropui kan ti. A khawtlang angin hun an lo hmang a, rilru min ti hlim leh min ti lawm em em tu chu kan han hawi vel a, kum sawmriat, kum sawmkua dawn te kha nileng thlakin kha hmun kha an chhuahsan thei lo, chung chuan kan hnuk te a ti hul a ni. Chutiang zel chuan Bairabi ah pawh nasa takin khulai kan hruaitute leh kan member khawtlang mipuiten an buaipui ni tih kan hria a, amaherawh chu helai tangin kan zu pawh phak ta lo erawh chu hreawm kan ti a, an ngaihdamna pawh kan dil a ni. Chutiang chuan he kan lungaihna kan hreawmna min hnem tur leh tuitla min hmuhpui ngei turin tha leh zung ngaihtuahna tinreng chengin hmun an hmang i ropui kan ti a, helai khawper zawng zawng chungah hian lawmthu kan hrilh a ni. Chuan kan han kan hemi kan han kalsan hmain tlawmngai inthup te lar si lo kan tan a tangkai tak sawi loh theih loh a bik taka sawi loh theih loh chu helaiah hian mi zahnih zathum zali zanga fuan chang pawh kan nei. Chutiangah chuan kan tih tur te kan han ti mawp mawp a. Tah hian kan ril tlam lohna turin tilai khian Sihmui nu ho te, pa ho te pawh ni ang chu thingpui leh dal kan nei tur, kan puahna tur nisa sen hnuaiah khawlum tak karah engtik lai pawha ei leh in tur min han chhawp reng mai te hi ropui kan ti tak zet a, a bik takin heng kan ei leh in tur siamtu min buaipuitu zawng zawng chungah a bik tak pawn lawmthu kan han sawi bawk a ni. Pu Chairman leh Central yma ka thawhpui te, City Branch hrang hrang hruaitu te, tin kan ram hruaitu. Kan Minister zahawm tak Pu Arlal Zirliana te, kan mla zahawm tak tak Pu Hlana te, hei a bialtu helai bialtu Pu Valtea te, tin Pu Thiamsanga te, tin hei Pu Dawngtea te khang bak ka lam hmai an awm chuan min lo hrethiam sela ka hmuh chin an nia. Khang ho te vawinia min rawn ho avang pawhin lawmthu kan sawi a, sawi sei tur a awm tawh lo a, vawinia hian amaherawhchu kan sawi hmasak ber duh chu Pathianin he chhiat tawh Mafaka te pa fa kan zawn chhunga chhiatna dang he kan zawnna avanga thleng lova min hruai avang hian Pathian chungah lawmthu kan sawi duh a, chutih rual chuan Pi Rebeki te chhungkua chungah hian thupha kan chawi duh a, kan tih theih tawk kan ti a, an duh an ruang hmuhsak thei lova kan awm erawh chu an ngaihdamna kan dil duh a. Vawinia hian he zawn hi Mizo danah chuan khar ni mahsela a tul a nih phawt chuan a tul ang hun hunah min tum thei a ni tih hi ka sawi duh a. Central yma kan inhuam reng a, kan Disaster Response Team te pawh an inhuam reng a ni tih kha inthlahrung miah lovin chhungkua leh helai Liliveng Branch te pawhin inhriat ka duh a. Tichina kan ngaihthlak ang khan hmun hrang hrangah duty kan han nei a, thahnem ngaihna, Mizo tlawm ngaihna a la nasat zia lang chiangin ka hria a. Mahnia a bik takin Serzawl branch te duty na kan zut tlawh phei chu a biru hle mai a, zuk tlawh pawh tu pawn tam lo hle mai. Chuti chung chuan an lo duty ngar ngar a, zana an duty thei lo chhan erawh chu nichina Pu Thlengan a sawi ang khan light a awm si lo va. Vawinia hian ka tarlan duh chu Central yma pawh hian sorkar ah hian kan thlen zing tawh a, tun sorkar chang ni lo sorkar hmasa pawh kan thlen zing tawh a, heng kan mamawh te hi light eng lian chi te, tin tui tla zawnna atana lawng engine te kan sawi zing ta hle mai a, amar chu vawinia min tih hlawhtlin sak thei kan la nei lo hi pawi ka ti a, vawinia mipui hmaah ka sawi duh a. Sorkar ni loin mi tlawmngai te rawn pen chhuak teh u. Central yma in heng chhiat tawk te tana kan thawh theihna tura Mizo mipui te kan thawh theihna tura kan mamawh leina tur hi rawn thawh khawm teh u. Chutiang chuan i leng u man tam tak pawh ni love tih hi ka sawi duh a ni. Vawinia hian mang ang Central yma President nihna ang pawhin kan fak kual ve thin a, an mamawh an lo sawi a, tih theih kan neih bak a ni thin si a, a hrehawm duh khawp mai. An ni mamawh chu sawi loh Central yma kan lawngleng engine tak ngial pawh kan la nei zo lo a ni a, chuvang chuan vawinia hian eh mipui i harh ang u. Sorkar a innghat lovin a tul ang chen chen chu mipui ten ho kan za vai ata a ni. Vawinia hian eng nge lo thleng leh dawn, tute chungah nge lo thlen leh dawn kan hre lo. Chuvang chuan Mizo mipuite mamawh hi i thawhkhawm ang u tiin ka sawm duh cheu a ni. Tin, vawinia hian kan sawi ang khan heng atana lo thawk chhuak zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi nawn leh duh a, kan sawi ang khan khu laiah a tawp thlang lamah Hortoki lamah te, Bairabi lamah te pawh tiang khan theih tawp kan chhuah tak meuh meuh a, tin, a yma chang member chang pawh ni lovin Mizo mipui zawng zawngin kan tha kan thawh a, nimin te kha a hmuhnawm em emin ka hria a. Sairang te, Sihmui te, a Dinthar te an lawng neih zawng zawng bakah rubber tube hmang tein an thawk chhuak a, lawng lui dungah hian a inpel sup sup a ni. Chutiang khawp chuan theihtawp kan chhuah a, amaherawh chu vawinia erawh chuan kan duh thusam erawh chu kan thleng zo ta lo a ni. A tawp berah chuan vawinia hian Mizo mipuite thalai te a bikin enah he chhiat tawh vanduaina chungah hian Lirthei khalhtute zawng zawng ka ngen duh ek cheu chu vawinia hian kan tlan theih tawk a sangin a hniam mai thei, kan speed sang te speed hniam te pawh kan nei mai thei. Lirthei tlan dan tawk hi mahnia inngaihtuah chiang leh ang u. Vawinia hian kan tlan chak avanga vanduaina chhiatna rapthlak thleng a tam ta hle mai. Helai mah Puma Fakate pafa chang ni lovin kan chuvangin Mizo thalaite Vawinia lirthei khalhtute zawng zawng pawh insuma fimkhur thiam tur tein kan inchah duh. Hei tun hnaiah pawh accident chhiatna a thleng hmasa em em a, chungte avang chuan vawinia hian. kan thalai te kan inchah duh a ni. Tichuan vawiin nia lo kal khawm zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi leh bawk e, ka lawm e. Pu Lalngheta, Central yma President, fuihna thu te leh helai kan chhiat tawh chungchanga tlawmngaihna te thusawi kan han ngaithla leh a, lawmawm e. Tunah chuan hei kan hun a tawp lam kan lo hneih chho zel anga nakinah banna hun ah khanin Major Vanlalnghaka Lungdai bialtu Malsawm tawngtaina te leh a tul anga a chhung leh khat te tana tawngtai sakna te leh helai kalkhawm min rinna banna i khatianga tawngtaina huna min khar sak turin kan sawm anga tunah chuan Chaltlang COBL Brass Band inti mai anga Chaltlang Lili Veng leh Chaltlang inkawp a ni ang chu ni hi lo sawm zui nghal ila tha nge. Pathian hmai lo kun ang u. Lalpa kan Pathian duh tak van ropui a mi Central yma ina helai hmuna kan tih theih sang ber chu Lalpa Vinni ah hian zawh a lo ni ta a. Lalpa kan Pathian Vinni ah hian a ruang Mafaka te pafa ruang hi hmu lo mah ila nang chuan Lalpa a awmna i hre reng mai. Lalpa a hun te a rah thin chuan vau ka mah maw khawiah emaw chuan Lalpa helaia chheh vela mite hmuh theih turin Lalpa i rawn chhawp chhuak ngei ang tih kan ring a ni. Lalpa mihring ngaihtuah chu a beidawng a ni. Kan mit kan len a Lalpa a beidawng si a. Mahse Lalpa kan Pathian thlamuantu nung kan nei che a. Vinnia he Lalpa kan Pathian a hun te rah thin leh tlai ngai lo Pathian i nihna chu Lalpa i rawn lantir dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa kan Pathian a ui tawh ang a tih hnu thleng pawh Lalpa thuneitu i ni a. Vinnia hian Lalpa kan Pathian. Mafaka te pafa kan mitthla a tlam a, engtiangin nge kan awm ang tih pawh ngaihtuah thiam a har hle mai. A nupui leh fate chhung leh khat laina te tan Lalpa Beidawna ruam a Lalpa thut leh din mai lo chu tih tur kan nei lo. Mahse Lalpa kan Pathian, nang Pathian nung kan nei chiah. He vaukamah atang ngei mai hi Lalpa kan Pathian i hnathawh hi a rawn lan kan ring tlat a ni. Kan beisei hi a la bo lo a ni. Lalpa kan Pathian nangin hna rawn thawk ang che. Central yma hmalak te Lalpa ropui kan ti a, mi tlawm ngai te Lalpa kan Pathian hnathawh hi Vainia hian a let tam takin nangin rul ang che. Lalpa kan Pathian kan hla chuan Leidawre hunin pialralah kan chawl ang vanin chhawng hmun sangah ropui ber kan Pa van Lalberin ropui lamin pe ang a ang chhung thianghlimah kan chawl ang a lo ti a. I ang chhung thianghlim a kan chawl hma chu Lalpa kan tui tla thi a reh thei dawn lo. Accident te pawh i Lalpa a reh thei dawn chuang lo. Mahse Lalpa kan Pathian a hun te rah thian chuan hna i rawn thawh zel dawn avangin kan lawm e. I van kaina tur atana Lalpa kan Pathian i thu min pek te hi he fak te te pa fa thlarau tan ngei hian lo ni mawlh rawh se. An chhungkaw tan lo ni mawlh rawh se. Lalpa then leh rual tan lo ni mawlh rawh se. I chungah lawmthu kan sawi e. Kan Lalpa Isua Krista thatna, Pa Pathian hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna duhawm tak chu tun huna helai hmuna awmte leh ram tina rinna kan unaute hnenah tunah leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen. Tunah hian kan la kim lai deuh hian ralna branch pakhat atangin a lo lut a, Mualkhang branch yma atangin cheng Sangli a lo lut a, Mafaktea nupui hi Central yma kan President in han hlan lawk sela a tha ang e. Tikhan mipui lampang vawiina tlawm ngaia helai hmuna lo feh chhuak zawng zawng te lawmthu kan sawi a. Mahni remchan dan angin mahni in lampangah te kan in ṭin chho zel mai anga mipui nawlpui anga kan inzawnna a chu tikhan kan khar ta rih ni rawh se. Hi.